Mipa leh mipa inngaizawng chauh ni loin mawngkaw hur te pawh an awm. Hmeichhia leh hmeichhia pawh innei inngaizawng tih. Tuna kan hmuh mek hi Aizawl hmun lun lai tak a nia, zan lamah chuan mipa KS te, hmeichhe KS te leh damdawi ruihhlo ngai te hmunpui Jerusalem ni awma sawi a ni a, chhun enga a lan dan a ni. Mipa leh mipa inngaizawng Chauh ni loin mawngkaw hur te pawh an awm. Hmeichhia leh hmeichhia pawh innei inngaizawng tih. Tuna video kan hmuh mek te hian damdawi ruihhlo lampang an buaipui ni ngeia hriat a ni a, a hmun hi Aizawl Zodin leh Zodin lei atanga hetah Pu Dawrpui lampang side Pu F Kapsanga te building inkara A dawrpui phei maw khalai vela thil thleng kha a nia, zing dar thum bawr vel ni awma sawi a nei a, tin helai chheh velah hianin hmeichhia leh mipa mahni taksa zuara sum zawng tam tak zan tin zan khaw tai rek thleng thleng hianin Hmuh tur an awm thin. Ni awmin an sawi a ni, a rapthlak hle mai. Joe and Joe Shopping Centre Falkland vengah hian Christmas thuamhnaw chi hrang hrang, naupang leh puitling, formal leh casual kan nei thleng ta chur chur mai le. Kan thawmhnaw quality te hi Korean brand tha leh China brand tha bik te an ni a, hmun danga cheng sang thum zariata an zawrh thin kha cheng sang hnih vel lek lekin Christmas discount kan kalpui mek e. Tin blazer quality tha leh sial em em cheng sang lem an pawh cheng sang hnih zakua sawmkua in kan discount mek bawk a ni. Naupang kamis leh blazer suit 3 in 1 ho te pawh zali sawmnga, zathum sawmnga, zahnih sawmnga lek lek ten kan sel ta pawp pawp mai le. Joe and Joe Shopping Centre Falkland vengah hian Christmas bazaar rawn nei ve ngei ang che. Phone number, 961250 7530. 9863 986 937. Chibai ule, tun tum hianin helai Zodin leh saw lai Assam Rifle, Assam Rifle ho sawmi a gate chhim lampang kawt inkar eh helai Zodin canteen kual lei inkara kawngpui sira zanlaia Thil thleng rapthlak tak tak an sawi huai huai thin na hmun kan rawn vlog dawn a, vlog chhan tur kan rawn nei a ni. Helai hmun hma hi zanah hian a tawp thei em em nia sawi a ni a, aaa damdawi zuar te leh aaa hmeichhia mipa taksa zuar kha tam tak an che tla thin ni ngeia hriat a ni a, chu chu kan thu dawn leh request kan dawn bawh zuiin zan lampanga video thlalak kan neih te leh chhun eng a hmun hma hi chiang deuh zawka kan hriat fiah thiam theih nan helai hmun hma hi. Aaa kan rawn ti lang a ni tih kha ka rawn sawi ni se uluk deuh a min lo thlir sak hram turin mitin te aaa kan lo sawm cheu a ni helai lei hi kan zawh chhuak chho dawn a ni tunah kan zawh chhuak chho anga tichuan saw lai Assam Rifle ho gate lampang. Gate zawk thleng sawn kan kal phei dawn a ni. Chu chu chhun eng leh zan enga a awm dan video kha kan thlir ho dawn a ni. Phawt mai a, video kan nei ang ang te nen thlir ho na kan nei dawn a ni. Kan han kal anga tunah tah hian kan kai chho dawn a ni. Kan kai chho anga umm hemi leiah hian kan kai chho ta tunah he lei hi step sawmli sawmnga bawr vel a nih a rinawm ta a ni. Kan kai chho a an sawi dan chuan helai lei. He Zodin canteen kual laia lei atanga teh a sawmi Pu F Kapsanga te building inkar chhim lampang atanga kan kal en chuan vei lampang side. Dawrpui lampang atang kan rawn phei a nih chuan ding lampang side kan tih laiah hian ah ruihhlo ngai te ruihhlo zuar te leh hmeichhia leh mipa taksa zuar ho kha tam tak ah an awm khawm luih luih thin a thil tha lo tih nan nasa takin an hmang thin an ti a ni chu chu sawrkar lam te pawh hianin a bengkhawn a helai tang hian kan han teh chiah ang e aw helai. Tunah canteen kual lei atangin chhuat pangaiah hei kan thleng thla dawn a, hei chhim lampang atang kan kal chuan hemi vei lampang side footpath helai vel hi zanah hianin a tawp thei em em nia sawi a nia chuan sawi tawng khan helai vel hi umm hmeichhia leh mipa mahni taksa hralh thin ho hi. An inlar nasa thei hle thin ni awma sawi kha a awm a ni. Chu mai chu ni lovin ruihhlo pawh a zalen em em thin ni awm ten an sawi ta a ni helai pheiah hian. Tuna kan hmuh footpath leh a kam ding lampang helam side ah te maw chutiang vel chu a ni ta a ni hei kan hmuh thiam chuan a chhang chhunah chhuna lan dan kha in hmuh thiam theih nan kan han ti a ni chuanin. Zan lampanga a lan dan te leh chhun lampanga a lan dan kan tih kawmna chhan chu helai hi hma lak a ngai viau mai niawma sawi a nia a lo thianghlim zawk theih nan chu chu a ni a hei helai hi ah a ni ta a ni. Helai hi saw saw lai saw Assam Rifle ho sipai gate a nia chuan helai hi Pu F Kapsanga te building kha a ni ve leh ta a ni tiang hian helai hi an sawi chu a ni deuh mai hei. Helai building hi atanga chhiar a hei helai hmun atanga chhiar a ka rawn hawi phei leh ang a hei hei Assam Rifle ho in kha ania chuan hei kan hmu em tuna ka dinna hi chhim lampang side. Pu Ep Kapsanga te building hma zawnah ka ding ta a ni. Tichuan an sawi dan chuan he ka dinna zawn atanga teh a saw lai lei kan tih kha khami inkar zawng khan ah zan lamah englo hmeichhe hmeichhe KS te mipa KS te leh. Ruihhlo ngai te leh ruihhlo supply tu pawl nasa takin helai hianin an che tla thin an ti a ni. Tuna phei helai phei kan hmuh hi maw. Helai aw helai vel hi. a ni e ehh helai vel hi an duh dan chuan sawrkar lam te pawh hian police te tleivar thak thak in duty tir duty tur dah sela tih kha mipui duh dan kan han sawi in kan han puang a ni. Tih kha ni sela. Hei heng lai vel hi zanah mipa KS te hmeichhe KS te ah leh ruihhlo ngai te leh ruihhlo supply tu te tam tak helai hmunah hianin an zi luih luih thin an ti a ni zan reiah tih kha ni se tunah zan lampanga zan reia thlalak kan neih te leh thuziak kan dawn te chhiar chhuahna hun kan rawn nei dawn e. JIT Management Chanmari te chuan an sound system hrang hrang te leh an musical instrument hrang hrang te loan in a pungawm lovin pawl hrang hrang hnenah an pe thei reng a ni. Bristol Sofa Chanmari Ramhlun Road opposite Account and Treasury Office ah hian sofa set, semi sofa leh a dang design hrang hrang te a tlawm tawh nak laiin discount pek mek a ni a, chubakah best pet Bedsheet leh rizai full set Jaipur, Rajasthan lam ami cotton tha tak 150 discount in pek mek a ni bawk e. Dawrpui Canteen kual thlen phei hma deuh Minister Pu F Rodingliana in kianga Pu V Thanga in leh Assam Rifle Kohhran Biak In inkarah hian zing dar khat atanga zing dar nga thleng hian ruihhlo zawrhna Inpekna hmunpuiah nasa taka hman a ni a, mahni taksa inzuara KS kan tih te pawh hian inzawrh nan helai hmun hi an hmang mek bawk a ni. Heng mite hi an tam tum phei chuan mi 50 dawn an nih tum pawh a awm thin. Veng hrang hrang atangin damdawi mamawh ten an lirthei nen an rawn pan khawm ruih ruih thin a, tin KS dawr tur te pawh hian helai hmun vek hi lirthei hmangin an rawn pan khawm ruih ruih thin bawk a ni. Tin an car ah te hian ring tak takin music rimawi te an play ri dum dum thin bawk a ni. Helai hnaia awmte tan hianin an hnawksak thei viau thin ni awma sawi a ni bawk a ni. Tichuanin helai hmun hi chu Aizawl khawpui hmun lun lai tak kha a ni ve bawk ta a, a kam lawkah India sipai te an awm ta a. Tichuan helai hmun hi tunah tak chuan a tawp hle ni awma sawi a ni a, he thil tawp lutuk, bawrhhlawh lutuk hi mipa te hmeichhia te hianin an taksa zawrh nan Sum leh pai hmuh nan an rawn hmang thin a, tin ruihhlo mamawh te leh a zuar te pawhin helai hi inpekna hmunpui berah an hmang thin ni awm a sawi a ni a, a hmun hma hi an hman duh dan hi a tui hnai lo viau mai. Kan sawi tum tak erawh chu helai hmun hma hi sorkar lam te leh khawtlang lam NGO lam te pawn a niang chu ten ah helai hmun hma hi a rang lama ah hetiang thil tawp lutuk tih thin na hi tih tawp vat a nih theih nana ah hma te eh men an lak sak thei se tih hi eh Aizawl khawpui chhunga cheng te eh duh dan kan han sawi chhuak a ni e. Mizo mipuite tana thulawmawm em em, Thai, Korea, China cosmetic leh eichawp thlenkhawmna hmunpui, Salai and Ville Cosmetic ah hian rawn leng lut ve teh khai. Mipa leh hmeichhia mamawh chi tin reng kan kawl chi kim hle a. Tunlai cosmetic lar 4K leh a dang thlenkhawmna hmunpui ber a ni. I vun mamawh tur i hre lo a nih pawhin min rawn pan tawp la, kan lo buaipui dawn che nia. Cosmetic tha leh lar apiang chu kan dawrah hian a thleng hmasa ber zel ti ila kan sawi sual awm lo ve. A hmun a awm chilh kan nih avang hian dawr dang ang lo takin zing dar ruk atanga zan dar kua thleng dawr kan hawng a, laklawh thilah pawh ni se zanlai ar khuan a ni emaw khawfing chah dawn thleng pawhin dawr kan hawn sak thei reng bawk a ni. Wholesale leh retail in kan pe chhuak a, Aizawl pawn lam pawh kan thawn thei reng bawk e. Siamtun a duan dan che timawi leh zual turin cosmetic tha zawrhna leh thlenkhawmna hmunpui Salai and VLA Cosmetic ah hian siang rawn lawi la, lunghnurin i let hauh lovang tih kan tiam ngam che a ni. Salai and VLA Cosmetic, Thuampui Bazar bul, Thuampui, Yma Library Building, Contact Number, 8131 960 958, 8258 088 039.